Le tunah chuan chheihlam naupang category-a lawmman pakhatna dawngtu tur kan puang ve leh tawh dawn a ni. Kan inring em aw? Chheihlam naupang category lawmman pakhatna dawngtu chu Maubawk Cultural Club, Aizawl District te an ni. Kan lawmpui e. Awle, hei ka bula thu te hi hming a te unau kan ti mek ni chuan Mizoram Folk Dance and Singing Competition a lawmman pakhatna la tu te an ni a, anni hi Maubawk Cultural Club hminga chhuak an ni a, chuanin zawhna tlem kha an zawt dawn a ni. Ka bula mi hi hming an nia, khawngaihin in hming in hming pawh kha min lo hrilh. Arla hnu hlu ah arla hnu hlu hi. A nih leh lawmman pakhatna a han puan khanin i in rilru ah eng nge awm nangmahni ah i hlauhthawnna te awm em? Awm em em lo. Em em lo maw? Shooting in neihna hmun kha khawi lai hmun nge? Eh, umm, ser lui leh maw Pulal kunga rubber huan. Aw, in neih chhung te rei em? Rei ve tho mai. Ni engzah vel nge in? Aw, ni khat ang chauh chu nia. Aw, a nih chu. A ni le, lam kha lo thiam sia chheih lam kha engtik kum atang nge i zir tan? Umm class one kan ni tang kei chu ka ti tan. Ah kei chu hei ani hian tel ve lo min tia ka tel ve tawp a. Ani le kal khami competition a awm dawn tih khanin engtin nge nangmahni kha an rawn sawm cha nge engtin nge in tel thei dan? I a nu thiannu in TV a hmu a chu chu min hrilh. Ni le hming ah hei lam hi Tunge zirtir thin che khawi ta nge i zir? I kan zir lo va keimah nia thiam tawp kan nia. Chuan a hmasa berah chuan school ah min lam tir thin a, min lam tir chuk chuk a keimah miss in lam thiam i ti deuh ber ang ka tel ve a, kan aṭang ka lam tho tan bawk ve a. Nangmahni in inzir a tih na ni maw? Aw. Ani le i nu leh pa te hianin an tuipui che em? Umm tuipui e. Nui. Aw min tuipui a. Lam hi inah te hian in zir deuh reng thin em ni? Zir deuh reng em em chung lo. Ih kan tih dawn ang vel angah hian kan zir a ni mai. Aw a nih chu. Nge Pawl engzah nge zir tawh kha hming ah? Pawl nga ka zir mai. Pawl ruk ka zir mai. Aw. Maubawk school ah mi? Khawi school ah nge? Aw ih lockdown vel avangin school one ah ka lut rih. Aw. Kei chu PC Girls. Aw. Ni le, lockdown te ni reng se hei school pawh in kal thei si lo, eng nge chhuanah te an intih thin? Kei chu phone te ka khawih a, chang leh ka zai a. Umm. A ni le, chheih lam khami tuna mi ni lo khanin competition ah te khan in tel thin tawh em? Tel chuang lo hi kan vawi khat tel na. Vawi khat tel na maw? Ropui hle mai vawi khat tel na lawmman pakhat na hian la thei nia a lo awm khawp mai. Ni le Lalbiak hlun hi music video te khan in lam kha kan lo hmu a eng hla nge kha kha in lam kha. Hrang chhaw ni zai. Aw kha kha a rawn a rawn sawm che nge? Umm in rawn sawm. Khatah pawh khan in lam thiam hlah hlah khawp mai tiraw. Ni le theih lam vel hi naupang dang te hian rawn zir dawn ta se i lo zirtir thei ngem? Thei e. Aw thiam hlah hlah khawp mai tiraw nang chu. Thil dang eng nge tuina dang i neih theih lam lo? Zai leh boxing ka tui hle. Music te kha i thiam? Umm thiam ve. Keyboard te kha? Aw keyboard te ka tum thiam. Nui dang eng nge thil dang i thiam nei? Kei chu tui vak lem ka nei lo a. Umm ka chu aw. A lo awm e ha inkawmna hun tha tak min pe a. Chuan in kal leh zel tura duhsakna kan hlan che a. Folk dance a lawmman pakhatna in la a. Kan lawmpui tak zet chu an ngau bawk. A veng ti tha tu, hming ti tha tu in ni bawk a, Ngau Cultural Club. Hmaiawin lawmman pakhat a inla a, kan lawmpui tak zet a ni. Hminga te unau hi tunah hian Aizawl Maubawk tlang vengah an khawsa mek a ni. An unau hian lam hi an tui em em a, inchhungah te hianin hla an play ah te hian an lam deuh reng thin a, anmahni hian an inzir a, a hranpa zirtirtu em em pawh an nei lem lo a ni. Hming ang hi a bik takin talent a nei tha em em a hla do cham te pawh a thiam hle a ni a nu leh pa hian an tuipui em em a an kalpui zat zat thin a ni chuting an neih naah pawh hian tunah an lam lai video ilo thlir leh lawk ang u. Ka hming chu Joseph Hmangaihzuala ka ni a, Mabawk Cultural Club Vice President ni lai ka ni. Lawmthu sawina. Virtual Folk Dance and Singing Competition 2021 buatsaih tu Mark Advertising leh Competition sponsor tu Ministry of Tribal Affairs Government of India leh Social Welfare Tribal Affairs Department Government of Mizoram te chungah a hmasain Mabo Cultural Club aiawhin lawmthu kan sawi e. Chuan he competition a lawmman dawng thei a kan awm hi kan lawm takzet a. Culture Club te chungah pawh lawmthu kan sawi nghal bawk a ni. He Virtual Folk Dance hi kal tlangpui zel tha kan ti a, he Virtual Folk Dance Folk Dance and Singing Competition 2021 hi keini Mabawk Cultural Club te chuan tha kan ti hle a, a bikin keini aia la naupang zawk te he intihsiakna a an tel theih hi kan lawmna tizualtu a ni. Thangthar lo la awm leh zel tur te. Mizo hnam lam leh zai intiin zirtirna kawngah hma min sawn tirin min hran tir hle dawnin kan hria a. Kan Mizo zai leh lam ngaihhlutna chang kan hriat phah leh zulna tur a nih avangin he competition hi chhunzawm zel theih ni se tih hi kan duhthusam a ni. A tawp nan hetiang dinhmun min thlen min thlen tirtu Pathian chungah leh min duhsaktute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi e.